kum zabi som pakua na thlenga Christian ten khovel an thlir dan ni reng chu ni rei lo te chungin engkim hi siamani ti kha ani renga he ngai dan in nga na berpo engkim ti thei pathian chu universe le chunga thil omzong zong siam tu ani ti kha ni chu creationism anti he ngai dana chuan pathian in thila siam tran tirami angkha tun thlenga khovela kan la mu te hi an ni ti ania bible an zia hun laya an khovel hria thiam dan kha khovel ni dan ala ni rengani ti hi creationism ngai dan chuani amai ro chu science athang zela creationism le science manga thilmu chuate chu anin suta fo mai scientific revolution kumzabi som pasarina a lawin tran khan thilmu chuatam takmin ron hluita a chungte chuan creationism in bible ani anga ashil fiana kha aron hnial tran ta ani he an thu in chu awang hian bible thon thu te chu evidence an nei mang te chuan pom tlak mang lawa an ron chuata a bible hi ain ziak anga pom mai turani ti ngai dan literal interpretation mumal taka ron hnial masak bel chu Copernican revolution na khanani a kan khovel hi alaya awmani tia an lo ngai thin kha ni zok hi alaya awmani ti hriata lo ni ta a hei hian philosophy le sa khuana po ngai dan thar aron pian tir ta ani kha hei wang hian science thil mu chu azira bible shil fia thar du na kong ain hong zau ta zelani astronomy ni thale arsi tele van theng renga thil omte zirna kha science zirna ma hruai tu ani a chuta an thil mu chuate chu bible an lo hria thiam to dan nena soirem tumna thanem tak mu tur a ombok khovel hi ain thlak danglam rengani ti ngai dan chuan tran chana nei bel zel taka khan nol hlei thei ani talo he ngai dan in thlak hian khovel thlir dan thar hun rei tak chunga chol lova in thlak danglam reng khovel ti chu aron hring chuak ta a he in thlak danglam na hi evolution an ti chu ani he theory hi chuan science zirna pen tin mai a honga zirbing na huang zong aron lua philosophy aron thununa zoin sakhuana po aron lut ta ani hei hi hretchungin Charles Darwin an evolution a soi chu kan chui don ani Darwin a evolution chuan pathian in thuin engkim siam te hi anola aya matter le khovel in rel bol na dan natural law hi atira tang renga omsa anni ti ngai dan aneya he theory ang chuan khovel hi mule mal nei taka a om theina chan chu natural law le natural selection wang ania atira chuan evolutionist chuan khovela hian oxygen omlova methane hydrogen ammonia le tuihu a om treu thung anti a ama ero chu tunlai scientist tam tak chuan carbon dioxide tuihu le nitrogen te hi atira kan nei te chu anni anti thung an ngai dan chu in anglo hret ma se evolutionist te chuan ultraviolet ray wangte particle in su wangte electric discharge wangte in ti pal thil thu in molecules anin siamani anti a heng molecules sugar amino acid le DNA them te chu anin hlom khoma molecule lian zok an siam ta ani anti bok evolutionist te chuan kan universe hi zoin ti pal thil thu in alo in siamani anti a hetiang ngai dan an nei awang hian intelligent design anti duang chuak tu fing taka om ti ngai dan kha an hnola nun na hian om chana nei ti ngai dan an hnol bok anin nga na ber chu thlai le ran nung te hi zoi anin thlak dang lam hret awang le sikle sa in thlak awangin ni phung thar an nei bel zelani ti hi ani a natural selection anti he khovel dan hian chan le wang lem lovin in thla pung thei turin a buat saya adam kho chuak thei tura tlingte chau zu an ni zela achak lo le in adap ve thei lo te chu an ral zelanga achak le hrisel thate anin thla pung zela chu nature na tho dan chu ani anti Darwin a khan natural selection ati chu heti hian a soya engtiklai po hian ran nung engchi po hi dam kho chuak thei tur aya tam an piang renga hetianga tam tak an pian renga wang hian dam kho chuak tumin anin bei rengani chuwang chuan ran nung thil nung dang te aya danglam deuh bik le hun khir tak po a dam kho chuak thei tur anom pha zela chu nature in a thlang kan ti chu ani in thla chhon na dan tha tak awangin chungan danglam na te chu anin hlan chhong zela an pian ken ani zui ta zelani Darwin a soi omzia ber chu nature hian thil nung in adapt theile in thlapung chak kha thlanga in adapt ve theilo chu in thlapung theiloin ati hlum thin ani chu Darwin a chuan thil nung in thlak danglam hret chuan ran nung chi thar species thar aum tir thei ani ati bok
ti chuan theory of evolution chuan hetiang ngai dan te hi anei ta ani thil nung lo hi hun tam takaral hnuwa thil nunga an ron in siam ani pahnihna chuan virus te bacteria te thlai le ran nung zong te hi thla tu pakhat atanga lo om vek an ni pathumna cell pakhat chau nei protozoa te kha cell tam tak nei thil nunga an evolve ani palina invertebrates nung zang ru nei lo zong hi evolutionary history a anin zom vek chumi omzia chu anin chung khat vek ani ti na ani berang chu pangana chuan invertebrate chuan vertebrate nung zang ru nei a om tir parukna vertebrate zinga sanga chu amphibiana tuya le khomwala om kop theya anin evolve amphibian chu reptile bokwa ka kalchia reptile chu savale mammals naute hnute ya chom thina anin evolve ta ani Charles C. Ryrie Khan evolution chu mathematics formula angin hetia hiana da chuak mutation le natural selection ni bela hun taima ipun tir chuan chu evolution chu ani ati evolution hi chihnia a then theya macro evolution le micro evolution tin micro evolution chu species pakhata in thlak danglam na tlem lo om thin soina ani a macro evolution anti chu species pakhat atangin species danga a in thlak ti na ani evolution te chuan an ngai dan nem nget tu evidence thato kan nei ni in an soya amma sabera chuan fossil record atangin finfiana a om anti a archaeologists te chuan manlai huna thil nung ran nung le thlai po an ru emo an zung emo kha an hun laia lunga te khan an lo om thin ti an hua thil nung upadeu chu lung upadewa anom thin ti na ni chu wangin lung sediment upawak lowa fossil an hu chuale sediment upato taka fossil nen khaikin thei an nita a evolutionist te chuan species no pangdeu chu upadeu nen an danglam viau to ni nan soya chu wang chuan zoimuangin anin evolve an lo danglam ta ani anti evolutionist te chuan embryology a tranchan kan nei anti bok kumzabi som pariat na hun lai anatomist ran nung pian mangzir tu te chuan ran nung tamzok hi anin siam tran terin hriat hran hlei thei lo khopin anin ang anti bok entirnan mishing embryo hi mammal dang entirnan ui kele chaichim embryo te nen ain ang ema chu mai baka bokwa ka kalchi reptile te amphibian le sanga te nen po anin ang hle ani anti evolutionist te chuan hei hi tranchana mangin thil nung zong hian thla tu in trom kan nei ani anti ani hei baka hian evolution a omani ti chiang tu chu vestigial organ te hi an ni anti bok thil nung tam tak hian an taksa hian peng poimo to lo emo na thok to manglo an nei hloma entirnan mishing in real phir kan nei te ang hi han ni a evolutionist te chuan hetiang taksa peng tangkai to lo kan nei te hi kan ma a species taksa peng tangkai tak kan chomani anti a kan man lo chu aral zel don ani anti ani chu wangin vestigial organ kan nei awang hian evolution omani ti kan hre thei ani anti ani heng te hi an tran chan tlang pui te chu an ni a ti chuan evolution chu bible zirtir na nen anin milem ti kan soima in a theory shim hi pomtlak ani em ti hi kan soima saka thawme amma sabera chuan kan universe hi siam tu om lovin ama in alo in siam ti hi an bultran na ani a universe hi an omtran huna nei lo ani ti pom tur chuan physics dan poimo tak pahni nolan ngai don ani law of conservation of energy le law of entropy te hi law of conservation of energy kan ti chu he khovela mass le energy omte hi siam bel thei an nilova ti boral thei an nilo ti kha ani a hemi omzia chu kan universe a hian mass le energy kan da bel thei lova kan pai then thei lo ti na ni bok law of entropy chu kan universe a thil thleng eng po hian energy an sem dar na satel tela thlak let le thei to lovin an man tlak lo hret zelani ti ani universe hi au patel tela amma ang ani lo hret zelani ti na ani a universe chu a upa hret ani chuan omtran huna nei ti na ani ang chu tiang bokin a man tlak lo hret chuan an man tlak hun lai an la nau pan hun lai an nei ani ti na a cocktail bok universe hi ama le ama in siam thei lova ama le ama in siam tur chuan a om ma in a om mangai don ti na ni chu chuan law of non contradiction kan ti kha akalani fossil record po hi evolution hi adikani chuan zoimuangin thil nung chu ain thlak hret turani a ma se paleontologist te chuan hetiang hini lovin thil nung mu chhuah thar engti khun lai emo a lo lang ringot mai thin
an thla tu ni angai fossil record a hmu tur om lo anom nual ani ti an hmu bawk ani chu mai baka kum makta duai zanga somli kalta vela khan Cambrian explosion an ti kha oma ran nung faila thar entirnan chordates arthropods le mollusks ang chi te kha an ron lang hlol maya zoi muangin anin evolve shet ti kha aron tirin hlel om ta vek mayani fossil record a chuan species sang te kha chiang ta kha hriat hran thein an om vek bok anin thlak dang lam hun lai entirnan zong le mishing in karami emo beetle le sazu in karami emo hmu tur anom mi alo evolution hi adikani chuan species hriat hran hlei thei to lo anom ngei tur chuani ani na taka chuan fossil record hian evolution ni lovin creation thil siamani ti ain tir zok ni na lang Genesis akan huangin pathian chuan thlaile ran nung tin te kha an mani chi ang zelin siama chu ti ani chuan thil nung chi sang te chu hriat hran thein an dang lamani ti na ni tun laia thil nung kan huang hian pathian khan chitin mai kha moi dang lam tak le ro pui tak main asiam ti alanga chu fossil atanga kan hmu chu po ani thil nung chi khat le chidang in karami eng thil nung emo mu an la om lo awang hian fossil hian evolution ni lovin creation afin fi zokani evolution pom har sat na chandang le chu molecular biology a evidence kan nei te hi an ni a molecular biology chuan thil nung eng po mai hi an cell atangin an hriat hran thei ani ti min hrila entirnan sangha siam tu cell te le rule siam tu cell te chu ani nang lo ani chu molecular biology nan hmu chu hi tirko pola khan alo soi dai to ani ti sa zong hi ti sa chi khat an ni heklo mihring ti sa danga ran ti sa adanga savati sa adanga sahati sa po adanga ni tiin molecular biology mang hian ran nung chi sang kan khai khin theita a biochemical analysis manga an taksa eng thil tenge om ti kan hriat chian chuan thil nung chu om zenei zokin kan khai khin theita ani biochemistry rin tlak na chan pakhat chu ran nung chi sang ten in anna an nei te chu chiang le zual zokin kan hre thei hi ani a chutianga ngun taka zir chian chuan evolutionary theory hi aron phet thachar mayani entirnan evolutionist te chuan amphibian te hi sangha le khomola ramsa nungzang ru nei te inkarami antia ma se amino acid an nei te khai khinin hetianga ran nung inkarami ani theilo ti kan hria eng amphibian po khai khin turin thlangila sangha le reptile ne na andang lamna angai rengani molecular biology in data chiang takin mita hmu theia an khai khin ta ka chuan evolution tranchan ber species pakhata tangin species danga thil nung anin evolve thei ti chu aron thiat ta ani vestigial organ chungchanga po khan tunlai research atangin zona tam takalo pianga entirnan mishing kokix ngumru hi ahma a mei kan nei thin tuna tangkai to lo omna ani an lo ti thin kha pelvic le ti rol in zom na lai poimo tak mai ani ti hriat ani a chutiang chi achuan kan real phir evolutionist ten tangkai to lo an ti hi immune system ami ani ti hriat ani bok chu ai ma chuan kan organ then khat kan hlowa wang hian darwina macroevolution kha adikti na hani lova kan taksa peng then khat chu an tangkai to lo ti le thil danga anin evolve ti chu thil sang dai ani evolution ron thriat tu dang le chu irreducible complexity anti hi ani a irreducibly complex ti omzia chu system pakhata organ le thil dang om te hi system in na an tho theina tura inzom vekan ni ti ani pat pakhat thila bawila system chuan ani turangin na thok theidon lo ti na ni entirnan brachinas anti hian ataksa atangin thil tuin hnang rim chezet mai ati chuak thina ati chuarwalin aripup thina laipui te takte ang mai hian aron khuchuak thin bokani chu ama a inven na a defense mechanism ani a thil hlau omashriatin ataksa a enzyme le ataksa peng dangami hydrogen peroxide le hydroquinone te chu acho pola chu an tur hlau om tak mai benzoquinone siama ataksa atangin Fahrenheit zani som pani zeta sa chu a phu chuak ta thina ni hetiang ati theina tura organ ngai zong le chemical in cho pol tur le pol za tur thlenga ani turang chi ani theina chan le ama in tina lova inven na aman theina chan hi tipal thil thua engtin tinemo ron evolve ni lovin siam tu anei aniang ti arinom zokani hetiang defense mechanism hi atira changa aruala anei ngal ani lo chuan engtin nge zoi na nei theyang ti po hi ngai tu ngai dewasin
hei hi entirna pakhat ani a kan taksa chunga eng systema po hian organ zong te hian an ti tur theuh ti in anin zom khom vek ani ti hian zoi in ti pal thil thu in anin rem khom lo ani ti atilang ani thil poimo em dang le chu law of biogenesis anti nun na chu nun na atang ve ka lo omani ti hian a om zia chu thil nung lo atangin nun na alo om thei lo ti na ni nun na om thei na tura matter ngai zong hi nei vek po ni la nun na hi thil nung atang vek lo chuan a siam chu thei lo laboratory a siam chu an tum na sa to a an hlo cham zel Stanley Miller Khan evolutionist ten nun na alo om thei na tura thil ngai an ti te chu la khomin glass jar ati luma electrical kaltira asiam chu chu thil tuin nang sen no amino acid le ma zong om na hani amino acid hi protein siam tu poimo tak mai kan tak sa peng sang om de vek khi ani a ma se ama mai kha chuan nun na chu ani silo chu mai ala ni lova a amino acid siam chu kha tur hlo om takani chu tiang tur hlo om ma siam chu po chu ti pal thil thuwa an ma ni in siam an ni lova Millaran thil ngai tur zong ada khom hnuwa lo in siam an ni a phena intelligence au mangai ti na ani chu amino acid siam tur po a phena intelligence om ngai ani chuan nun na lo om theina tur phei chuan siam tu fing tak au mangai ti alanga ti pal thil thu in om thei lo ti achiang ani thil poimo tak mai ni ta chu Christian ten engtin nge an chan let ti hiani pathian om ring lo ten tran chana an man chu lo da tha ri taila Christian mithiam thanem tak zinga evolution pom tu anom nuala chu ba kha Charles Darwin a hun lai tang to khan evolution le Bible hi in kalova soirem dan a omem ti chungchanga in hialna a om reng to a tun haya hian theistic evolution anti hi alar thar hle theistic evolution anti chu pathian in atira matter siama anin rel bol dan tu raduanga thil then khata nun na om tira a en kol na le athil ti theina mangin khovela nun na chi sang alo om ta ani ti ani Norman Geisler Khan hengai dan hi tromin pathian chuan he khovela thil nung tin reng te chu mishing te po tiamin evolution mangin a om tirani ti na soi theistic evolutionist te chuan pathianin Darwinian mechanism mangin thil nung siama chu mishinga anron evolve ani ti ngai dan an nei ani chu an soidan chuan Genesis a thil siam chanchin kan hmu hian tu siam nge ti le engwanga siam nge ti min rila tum ringota chuti rualin science ro chuan engtin nge ti le engtika nge ti min ril thungani anti theistic evolutionist trend khat chuan pathian chu hun poimo bi ka aron langa matter le nun na te bera siama mishing a siam bok evolution mangin thil nung chi sang a om tir ta ani ti ngai dan an nei bok mishing a siam an ti po hi pathian chuan mishing thlara wa siama chu primates a ada a mishing masaber an lo ni ta ani ti ani aom zia chu pathian chuan adama tharau chu siam ma se ataksa ero evolution awanga lo om thawani an ti na ani ti chuan theistic evolution han ti chu misang in hriat thiam dan in ang lo hret an nei hlom ani chu achan berpo evolution han ti mai hian omje sang anei wang ani a chu mai ba ka Darwin theory le tunlaya evolutionary theory kan ti hi asang hret to a tuna chuan tunlai huna evolution an ti chu engber nge ni ti kan soi photanga chuan theistic evolution omzia chu min hriat thiam tir theiang Yale biologist Keith Stewart Thomson Khan tunlai huna evolution kan ti chuan omzia pathum anei te soya pakhatna hun kal zela in thlak danglamna pahnina thil nung zong thla tu in trom pathumna leilung danin thil nunga danglamna athlen ti te anni Thomson a hrilfiana hi zuin evolution chu kan soi fi anga hemimil hian theistic evolution chu kan thlir ho don ani pakhatna hun kal zela in thlak danglamna evolution omzebul pui ber chu hun kal zela wanga in thlak danglamna ti na ani a natural scientist hian evolution chu khovel history a thil thlen dan soinan an mangthin astronomer chuan RCLO piana an thile dan zirin evolution of universe an zir thina geologist chuan khovel leilung in thlak danglam dan evolution chu an zir thin boka biologist te chuan ramro dewa thlaile ramsa an lo om dan evolution an zir thin bok evolutionary biology a chuan evolution chu hun kal zela in thlak danglamna an ti chuan tuna thil nung kan hmu sang te hi manlai huna thil nung nen a in ang to lo an ti na ani tela hei hi fossil record kan nei point anem ngetani paleontologist te chuan
sedimentary rock fossil an hmu te hmangin thil nung in thlak danglam dan an zir thina tun hnaya thlai le ran nung fossil te le hun rei to zoka fossil te chu ani nang to lo ti kan hre thei chu wangin tun laia thing le nung cha kan hmu te hi man lai kum tam tak liam ta ami te nen ani nang to lo ti chu fossil hmangin anem nge na kan nei ani chu evolution chu hun kal zel in thlak danglam na anti omzia dang le chu micro evolution anti a hun rei lutuk lo chunga species pakhata in thlak danglam lo thin soina ani biologist tam tak chuan hetiang hi alleles in thlak hret hretin an siam ani anti a thil nung species tam tak an zir chian na a hetiang evolution hi hmu tur a awmani pheng phelep peppered mod rong in thlak danglam hi tun hnaya pom lo tu nual ma se micro evolution entirna thataka ngai ani renga Galapagos thirkara sawa pakhat fins te chu sikle sa danglama wangin an hmui pian hmang le len zong en thlak danglam boka hetiang hi micro evolution anti chuani evolution pahni na thil nung zong zong thla tu in trom tunlai biologist then khat chuan evolution anti chuan thil nung zong zong hi thil nung pakhat atanga lo om vekani anti na ni bok he ngai dana hi chuan thil nung te hian hun rei tapalta khan thla tu pakhat kan in trom ani ti ani Charles Darwin khan on the origin of species khan tuna kan soi ang hi aron chuya athu soi ming thang tak chu he khovela om thil nung to phot hi chu thil chi khata tanga in thla chong zel an ni ti kha ani Darwin a chuan thil nung masaber chu thil nung chidanga anin siama chu thil nung danga ain siam zela ti chuan kumtam taka vei hnuwa tunlaia thil nung kan hmu ang hi an lo om ta ani ati tunlaia biology textbook kan hmu ata hian Darwin ngai dan hi trom puin thingkung zar tam tak nei angin thil nung lo om dan chu han tar lang thina a hnuai bera om hian thil nung masa bera en tira azar tam tak om hian thil nung ron in siam thar te chu a en tirani hetianga evolution soifia na hian thla tu in trom kan nei an tiringot lova thil nung in thlak danglam thei dan hi top chin nei lawani ti ngai dan an nei telani ran nung te takte po hi hun rei tok tak nuwa chuan ran nung lian zoka a in thlak thei ani ti an pom tel bok evolution pathumna natural selection manga thil nung thar in siam evolution chu thil nunga danglam na omtir tu mechanism soinan manani bok hetianga manani chuan natural selection om theina na in thlak danglam na emo mutation emo an soina ani a tunlaya neo darwinist anti te chuan natural selection om theina chan chu genetic mutation wangani anti a mutation anti chu DNA information petu in thlak danglam na eng po ani mai hengai dana hi chuan evolution anti chu natural selection mutation mechanism anti hian thil nung thar a om tir thei anti na ani thla tu in trom kan nei ani ti kha chuan thil nung ten in anna an nei te atangin nunna lo in thla chhon dan an chuya natural selection anti ero hi chuan danglam na tlem te in bel khomin thil nung thar siam thei anti thung chu macro evolution anti chuani Darwin a lo lan hnuwa evolutionary biologist te chuan he natural selection hian thil nung thar a om tir thei ani mai lova thil nung te chu uluk taka duan design ang main a om tir thei tian pombok biologist te chuan thil nung chi sang sangin om zenei taka taksapeng in rem khom fu em mai te hi an hmuna rei to a chutiang an zir chian na atang chuan chan neya uluk taka duan angin min ngai tir thei an ti ani kumzabi som pakuana dai to khan Darwin a om ma in biologist te chuan sikle sa azira thil nung anin siam rem dan adaptation chungchang hi makti takin an lo zir chiang to a anni chuan hetianga ran nung te anom na hmuna zira anin adapt theya wang hian siam tu them thiam tak put chuak an ni an lo ti to ani ma se Darwin ale tunlaya neo darwinist anti te hi chuan duang tu nei anga an lan na chan hi chu natural selection wang ani anti thung Darwin khan hemi soifia nan hian artificial selection emo selective breeding anti kha manga kumzabi som pakuana a an ran vulte in thla chhon tir thin te kha chuan an ta na hlok zok tur ngai to in an uite sakorte beram te emo emo te kha achidang nen an in thla pol theiani ti an revek to a Scotland beram vul thin te chuan an ram khowota dam chuak thei tur beram mulnga bi kha pian tir an du a hetiang hi ani theinan beram pa mulnga deule anu mulnga deu an thlang thin kumtam taka vei hnu chuan an beram no te chu mulnga tak an ni zel thei to a an chena sikle sa mil tur an du bik an pian tir thei ani chu
Darwin a chuan hetiang hi a thlen theina chan ber chu mihringin in thla chhawng tur bik a thlan wang kha ani a nature chuan ran sa chi hrang hrang min pe a mihring te chuan kan ta na hlok na turin kan lo kai hruai ani ati ma se Darwin a chuan nature hian in thlit fim dan a nei bawk ani ati a ran nung chak lo le hrisel thalo emaw chu an dam khaw chuak lo theia in thla chhawng thei din hmuna an ding lo thei bawka chuti rualin a hrisel le chak tha chu in thla pun theina chance an nga bika an ni na le an zia chi hrang hrang te chu an thla chhawng zel thei ani origin a khan Darwin a chuan hetiang hi ron soi fia in mihringin in thla chhawng tur bik an thlang ang tho hian nature hian a thlang thei bawk ani ati a entirnan beram rual an lo omta a mihringin a hmulnga apiang in thla pung tur a thlang lovin khowot awangin beram hmulnga lo chu an thi zo theia a hmulnga te chau kha in thla pung turin an om thei ani kumtam tak chung khowota an om chuan khami hmuna beram te kha chu hmulnga tak vek an ni ve tho don ani chu mihringin an in thla pun tirang tho khan hei hi Darwin a hmu chu poimo tak mai ani nature hian sikle sa le thil dang in thlak dang lama wangin anom dan tur duang tu fing tak om ang main thil nung te a hnu ma anei thei ani nature chuan in thla pung thei emaw dam khaw chuak thei emaw a thlanganga thil nung om zel dan ati danglam thei ani hetiang hi artificial selection awanga ron om ani to lova an ma ni in an ron om mai theita ani Darwin a ngei na soidan chuan thil nung te danglam na chan hi uluk taka duan an ni wang ani ti le thitle dan tur hi uluk taka duan an ni ti hi anin ang reng ani ati evolutionary biologist lar tak mai Francisco Ayala po khan Darwinan designer om si lova design oma soi he khovela thil nung zong zong te ni na le anom dan fel fai tak mai hi siam tu emotel kher lovin leilung dan mang hian asoi fia thei kha a hna tho ro pui berani ati sang khazari somnga pakwa hnulam kha chuan evolutionary biologist te kha chuan thil nung te hi uluk taka anom dan tur duang tu fel tak om anga lang hi illusion ani antia heiwang hian tun hnaya Richard Dawkins a point ale khabu The Blind Watchmaker a khan biology hi thilmak tak tak om chan neya duan an ni maya mani ti turte kan zirna ani ti na soi heta evolution omzia pathum kan soite hi theistic evolutionist te chuan an pompuya chu chu pomchi ani em ti hi kan chui zui don ani evolution chu ahma saber kan soi anga hun kal zela in thlak danglam na ani a he in thlak danglam na thlen tu hi pathian ani boxi chuan Bible zirtir na nen po a in mil theilo na chan tur omina lang lova Bible hian khovel history a in thlak danglam na thlen tu chu pathian ani ti anem hetani hei hi theistic evolution huam chin ani chuan theology hanti danglam thei ani lo a omzia pani na kan soi ang thil nung zong zong in thla tu in trom kan nei ti ero hi chu soi zui dewanga yang pathian chuan zoi muang in ma se chol lovin danglam na athlen tira Darwin a lo soi fia to ang khan nun na thar an lo om theita ani antia theistic evolution chu pathian na tho nen a in kal lo anti ani chu ma se pathian chuan thil nung tin reng te kha an ma ni chi om dan tur ang thewina siam ti kan hmuwa chidanga anin siam thei lo ti hi Bible poina nem hetani thil nung pakhat atanga thil nung danga in siam tur chuan mutation kha top chin nei lo ani angai dona chu chu science a po fin fiana kan nei lo ani kha chu mai ala ni lova ran nung te zok te le mihring te po in thla tu thumun kan in trom vekani ti kan pom don chuan mihring te hi thil siam zinga danglam bik kan ni lo ti pom te langaya Bible hian mihring te chu danglam bik taka siam an ni ti a oma wangin mihring ni lo thil nung engem atanga lo om ti chu pompui thei ani lo bok theistic evolutionist then khat chuan thil nunga in thlak danglam na a thlen na tur hian kai hruai tu emo thunun tu anom lo ti ngai dan an nei bok Kenneth Miller Finding Darwin's God ti ziak tu kha hetiang ngai dan nei hiani heti mek lai hian theistic evolutionist then khat Francis Collins ti ang kha chuan hemi chung changa an ngai dan hi chiang takin an tar lang lo thunga ale khabu The Language of God a khan Collins chuan thla tu in trom kan nei apom thu chu aziaka evolution awanga thil nung lo om thei dan po apom pui rualin chu chuan kai hruai tu anei le nei lo chung changa ero angai dan a soi chiang lo thunga kai hruai thei an ni ti chawina soi hei hi theistic evolution fu tok lo na chan ber pakhat ani a in thlak danglam na thleng tur hian kai hruai tu anom lo ti ngai dan an nei lain pathian chu thil nung zong zong lo om tran na nia an ngai bok si ani
kai shwai tu om lo kai shwai tu ti chuan om zia nei talowa ama le ama ain kal ti na ni chu wangin theistic evolution pom tu evolution alo om theina tura duang tu pathian ani poma intelligent design pom le si lo chu ama le ama ain kal ti na ni chu mai baka thil nunga in thlak danglam na mutation a thlen theina turin pathian ain rol to lo ti ngai dan nei anom boka tren khat chuan pathian in leilung dan te hi nun na lo om theina turin khovel siam tran tir khan siam sa vek to ani an ti a he ngai dan dik tok lo na chu gene pakhat DNA them siam tura information ngai zong hi khovel om tran tira particular khan an om vek theilo hi ani atira pathian in he khovela thil ngai asiama anma ni in rel bol dan tur fel taka adwan nu chuan natural selection le evolutionary mechanism mangin nun na thar alo in siam ta zel mai ani an ti ani kha amai ro chu hei hi bible pathian thil siam dan kan huang chu ani lo theistic evolutionist ngai dan hi deism kan ti nen khan asang tak lova deism chuan pathian hi kan ni tin nuna hian ain rol to lo ti ngai dan an nei ani kha ma se bible chuan pathianin atirin thil eng ki masiam ti asoi ringot lova khovele achunga thil om zong athununa adu huna thli atle tira adu huna tuile tir thin ni kha pathianin thil asiama anin rel bol dan tur law of nature aduanga ma se nunna ero asiam lo ti ngai dan po hi bible nen soire ma har hle nunna alo oma thil nung chi sang an lo evolve dan tura pathian chuan law of nature kuta ada ani chuan pathian chuan engang thil nung nge ron om don tia thuwa nei lova a shelo bok don ti na ni a mishing an lo om don nge don lo ti po achiang don lo ani chu wangin thluak thatak nei mishing aya thluak thatak nei dinosaur po alo om jok theya an om le om lo chu law of nature kuta a om ti na ani don ani chu pathian engkim ti thei engkim shria enkol tu le hwal him tu ani na nen ain kal don ani ama an puya asiam ashiat lok ti nen khan soirem thei ani lowang ti chuan tunlaya theistic evolutionist ten evolution an poma wanga bible an hril fia thar dan tlang pui chu a khai khom thei ta a adam le evi kha mishing ma saberan ni lo anom tak lo mai thei le ngal adam le evi te kha mishing nu le pa inkar piang an ni pathian in adam chu vai vuta tangin a siam ngal mai lo evi po adam anak ru atanga pathian in a siam ani lo adam le evi te kha suala nei lo an ni ngai lo thil sual ma saber ti tu te kha adam le evi an ni lo achan po an ni om ma da hian khovela sual na alo om to ani mishing te thi na hi adama bo chiat na awanga lo om ani lo evi le adama om ma da hian mishing an lo om to a an lo thinwal to ani khovela mishing te zong hi adama le evi thla an ni vek lo khovela mi sang tam tak an lo om to a chung zinga pahni chu adam le evi ti in pathian khana soi mai ani pathian chuan ran nung chi sang entirnan sanga chi dang te asiam ngal vek lo pathian chu athil siam atangina chol lova thlai le ramsa le mishing te asiam chu achol san lo pathian thil siam kha atirin an tha em lo hling le thil lo om tak anom nu alani adam le evi te suala an thluk nu khan pathian chuan lei chu an chi alo lova mishing te tan ahma aya him lo zok ani phalo heng te hi soi thui wak ngai lovin bible kan hmu dan ani lo ti chu kan theu ome genesis a mai ni lo thutlung thara po adama chu mishing ma saberani thu kan hmu a pathian in thu in engki masiam ti thu kan hmu a natural selection emo nature kuta ada lo ti kan hmu ani thutlung thara phei chuan isu krista awangin thil engkim hi alo om ati nge chu tiang chia chuan adam le evi chanchin chu rilfia theidan chi sang om ma se an om tak lo ani ti ero chuan christian thu cha lai mu akal don ani adam le evi om lo se pathian in adu taka asiam tha ati em sualna atluta ni lo sela an thla te zel po sual atlu ani lawang bible in isu krista kaltlanga mishing te sualna lakata achan damdan chanchin hi omje thar kan nei ti rangai don ani chu pola khan chiang takmain adam le krista a khai khin ani kha hetianga bible thu hril fia thar du na an nei na chan hi chik taka bible an zir chian na ra ni na lang lova an ngai dan nei sa evolution theory ne na herrem tumna ani a chu wangin bible hril fia na him tak ani lo ani kan hmu mai fo thin thil poimo tak ni si chu evolution hi rin na in ngatani ti hi ani pathian thil siam po rin na in ngatani ang tho hian
science manga te phak an ni to lova universe lo ma chuan eng thil nge ti chu eng experiment ma in a fin fia thei lova chu wangin mi in universe hi eng tia lo tran nge ti a soi chuan scientific evidence pi alam thil a soi ti na ni chu wangin evolution pom tur chuan rin na bak inei lo ti na ni chu mai baka zo te hi zo te danglam deuh hlek tlem a lian deuh emo mul nei tlem deuh emo a chuan anin evolve thei ma na ama ero chu zo te hi uya an chang thei ani ti pom tur chuan rin na chak thatak nei anga yani evidence ala si lova scientist tu po hi electron a ringem ti in zot ta ila ringe ti in min chang vek nge yang ani le electron chu i mu to em ti ila mulo an ti vek bokang scientist ten atak mu si lova electron a an rin na chan chu electron thil ti an mu wang ani chu tiang chia chu pathian chung chang a po ani pathian kan mu lo wangin a thil ti kan mu lo ti na hani tel lo ani chu macroevolution chu bible nen a in kal wang po ni lovin a theory kal zong hian evidence kan nei nual to awangin pomtla kan ni lova a scientific lo hrim ani chu a chan po a thlop tu evidence mu mal tak ala lova laboratory a engma la fin fial lo ani a dik nge yani ti tilang tu min mu tir tu ran la nei lo evolution hi bible nen a soirem thei ani lo awang hian bible le science anin kalta ti na ni lo ti po hriat telangai bible le science hian nature chungchanga thu in ang min hrilani scientific box si lo biblical box si lo chu rin na manga pom mai angai hria chu evolution le bible pomkop theistic evolutionist te tran chan chu alani hri ani chu